school an ban nu chuan uya chu modeling agency hnuai thok tin en chuan in muin an industrial lut turin an som ta a ma se uya chuan an som chu rang fashion in lo nar ngal angai sak zong ani lo chu director chuan makati hle uya chu modeling a lu chil ani chuan adu hun huna a chuak thei don lo ti chu hria in school a chuan hun hlim om tak man adu zok thu te chu a hrila railo te hnuah mi u churon thlengin director hnena chuan uya chu nor lui lutuk lo tur chuan atia a thian te chuan lo hmuin modelar taknin anin hria chu makan ti hle uya chuan hril fe in an tho dun thu te chu a soya atu ka ti chhuat tur magazine cover chu hmu tirin a thian te chuan mi u nen an thok dun thei chu oi har san ti hle bol mangai ni elna an nei tur thu in ziana poster chu an bulloka chon ron tla in ka ori chuan aron zuya uya chuan lo chhar sakin pekle ta tum lai tak chuan director chuan lak sakin ro man na an nei ta ose academy tournament an nei na chuan kalvea uya chetla vel lai thlak sak chu ti chi don ria wa hria in an academy principal ne na chuan phalna dil turin office lampan chuan an kal ta ngala khovel dang chu lo langin uya chuan skeleton monster chu a hne ngala ama aina chak zwal zel thengem ti te chu ngai to in ram hnoi pilril zok lampan chuan thil thar mu chhuat tumin akal tak ngala hard black tree tam tak mai omna hmuna chuan thlengin achan ema wang chon ol sam taka ki mai thai ani lo ti te chu a hmuwa a hnunga lo ding reng mai chu akat suki emoti in engtinge ilen chak em thai atia ma se akat suki chu a hnunga chon a lo om renga sangal lian lutuk tak mai chon bei ngalin asileng lopa uya chon healing potion chu in atum ma se sangal chon ron be thonzom zela wangin ache man meu lava a hne thei don lo ti chu hria in tlan chiat mai atuma sangal chu uya lampan chona tlan phai ma se sangal chu leng lopin sajupui mak tak mai chu aron langa in hmel hria tirna nain a hming chu usagi ani thu a hril uya chuan atong thei chu makati hle sangal chu ron thole in usagi chona pedar ngal veka an che vela thingkung chang tak tak te chu ati chetel vek ti a hmu chuan uya chu a thong hle a status chu check sakin khik rabet level 4 leka ni ti chu a hmu a ma se a title nei te a hmu chuan a chak zile sa zo pui naran mai ani lo ti chu hrethiam ngalin uya chuan anuna a chan hima wang chon lom thu a hrila usagi chuan a pen dan chu hmu tir turin a tia uya chuan a pen dan chu en tirin usagi chuan ama chuan theina a hmu thu a hril usagi chuan a pen dan chu hmu tir ve in hard black tree tam tak mai chu a pet ko phai veka uya nen chuan training nei dun ngalin railo te hnuwa uya chuan thingkung pakhat chu a pet lu ve thei ta a usagi chuan in swaldan te chu zirtirin uya chuan training a pek chan chu a zot ta a usagi chu in puangin a ai o tua tan a thlan thu chu a hril tamai uya chuan hrethiam lo hle in usagi chuan divine ani thule a ai o tu tur hnena a technique zong zirtir chu ati turmak mo ani thu a hril usagi chuan hril fia zelin an khovela chuan ama ang boka divine title nei ve tam tak mai chuan oma thiam thil nei vekin ama chu divine khikar ania an na ber chu an khovel ti chiat tum tu vail holaka tanga khovel chunga cheng thil nung zong ven him chu ani thu a hril uya chuan a ai o tu ni tura a soma chu a hnol theiam ti a zo chuan usagi chuan a du phot chuan a hnol thei thu chuan a changa ma se vail ni na in bei chu pumpel thei ani lawa wangin tho puyan nei tam pau le nuna tam tak an ven him thei tur thu chu a hril tel boka uya chuan divine ni adu lo thu chu a hril ma se a thian te zong baka nai le akatsuki te chu ven him adu awangin usagi chuan training pek chun zom zel chu tha in a hria a in hual tu magic barrier chu tha ti hle in a free training nei adu lawani chuan magic chu zirtir ve turin atia ses ne na tanga a in rau chun ve mai ani ti te chu ngai to in uya chu ain thlarung hle ma se an thil thiam te in zirtir ton tur chuan in rem na an siam ta ni uya chu lo langin king methil bor lian lutuk tak mai chun a lo mek usagi chuan in remes na chan thatak ani chu ringin apui du lava atira uya chu boy deuh hlek ma se a technique thiam tharle a magical whip function a hne theita a uya chu lom hle in
SS reng item tam tak mai adop chu muina endik ngal zunga usagi chuan triple S reng li a aya sang monster hlau om tak anna om thu chu a hril ma se vail ho chu anni ai chon chak jok dain legendary reng anni ti te chu a hril fia uya chon notification dongin a in evolve tur thu in ziak a mu chon makati hle a taksa chu ron engin skills tam tak mai chu anei bela ma se a mel le a taksa chu a in thlak ve lawani atuka chuan uya chu table tennis in elna chuan a tel ve a director chuan thlala tu te chu mu tirin thei top chhuat tur chuan atia atumpui tur chu national champion sniper ti an hriat lar ania a service chu a spin ema wangin uya chu a cheman meu lava sangal a bei tak neng khan te khinin uya chon olsam taka hlap letin do kan chu kutlang pop mai midang a hliam pal chu hlawin in elna atang chon a in hnuk dok ngal daya photographer ho po chuan a che dan ema wanga a thla an lak man lo thu te chu director nena chon an shila kai dei chon uya chu volleyball khel tur chuan ron kai dorin an member pakhat a in hliama wangin a khel nge angai thu chu a hril tamai director po chuan photographer ho chu volleyball an khelna hmun lampan chuan a hruai ta ngala in khelan tran chia chu uya chon ball chu hlap puak ngal popin volleyball court chu ati che ngal veka an tumpui te chu anin hnuk dok tarengot mai ani director chuan an thlak chu en sakin photographer ho chu mishing ve tho an ni awangin thil dang hian ati buai hi lo ni a kai dei chon uya chu lo hnemin aril ruti ha lo tur chuan atia chet war thom chu hria in kaori chu an va hmua uya chon eng thil nge thleng ti chu azot ngal atran puipa an zon chuak lai chu hmuin uya hnena chuan a service huna film kur hle tur chuan atia uya chu tennis match an nei tura chuan atel ve ta a an tumpui tur te chuan azui ve vat tur thu te chu an lo hrila in khel chu chhun zom le in kaori chuan a service a uya mai zona chuan bol chu thlok phei fua in pona chuan atla uya chuan zam lo turin a hril kaori chuan service le in arake chu a thlo phei tamai uya chuan a tran puipa in hliam chan kha kaori wang ani ti chu a hre thiam ta ngala uya chu ama chia chuan khelin bol ron hlap phei zong chu ala fai veka kaori chuan a zona bol ron kal chu hlapa tum ma se arake chu thlo chhuak le dain atlu lek leka uya chon lo muina man ram photographer how chon an thla chu lo lamol molin atopa director chon an thlak chu anei thei ta ni school an ban nu chuan uya le kaori chu hodunin uya hnena chuan apuya wang lom thu soinan eitur atri tur thu chu a hrila ma se uya chuan akianga om chu nuam ati zia thu hrilin lom thu soyangai reng lo alo tia kaori chuan ami chu ching turati in abianga chona fop zewa chuti lai chuan usagi churon langin vail ne jon na satakin alawin beimek usagi chuan a magic mang chuan a beileta meichia chuan magic a mang thei chu makati hle a chan chu magic a mang thei lo ti a hriat chian em wangani magic chu ala zirmek thule uya nena tanga azir ani thu a hril chuan meichia chuan usagi ain uya chu a chak zok dai ti chu hrethiam ngalin uya chu ada that huna ama chu a chin fel tur thu soin uya zong tur chon akal ta ngala director chuan an magazine ti chhuat tur chu a en kwal vela uya thlak zong chu tha ati in alung oizia le shal akal tur zia te chu a soya ma se a hnuai thok chuan magazine an hmu rol chuan uya chu tho pui tumin agency dang te chu an ron che chhuwa ve vat tur thu a hril director chuan an agency azom ngei theina tur ruwa manna tha tak anei thu soin boilo tur chuan atia uya chena in chu lo langin uya le kaori chuan le kha an lo zir dun mek uya chuan mathematics azir tira wang chon lom thu a hril ma se kaori chuan english azir tir ve thowa wang chon lom thu soi angai lo thu chon lo changa uya chuan english ol sam taka hriat thiam tir thei tu language skills anei chu tangkai ti hle hun kal to churun langin school an ban nu in an pani chuan an hoduna an exam chu a hnai to ema wangin uya chuan mathematics a hu phur zia te chu a hrila thil thiam lo anei ve chu kaori chuan mak ti hle in
zirdun puya asom ta hilo nia avoi khat nan akatsuki chu muin night nen in ngai taka an mudun a mu chon kiuta ti dun hle uya nena chuan bathroom manlok angai thu hrilin akal ta ngala uya chuan bathroom omna a hriat lo churin azui ve ngal kauri chuan khovel danglu na kongkhar chu muin makati hle uya chu aron thleng ve ngala kauri chuan bathroom omna a hriat lo thule ron kautu ni om tak a hriat thu te chu a hrila uya chuan ti ngai na hrelo hle in thil omzia chu a hril ta a kongkhar chu khovel danglu na ani thu soin akut chu da lu tumchin turina ti a akut chu barrier chon lo dangin uya chuan a phalna nei te chau lo chu an lu thei lo thu a hril kauri chuan khovel dang om dan chu a zot ngala uya chuan monster tam tak anom mai baka magic an man thei thu chu hrilin water magic chu a mang tak ngala kauri chuan magic apang thei chu makati hle khovel danga tanga a skills thiam mang chuan an school ron bei tu miswal rolte a hne tir mai baka kang mai atanga annuna a chan him thei pha thu te chu a hrila a thu soi chu kauri chuan oi har sa ti hle uya chuan khovel danga chuan akal du empty chu a zota kauri chuan akut chu vonin khovel danga chuan a hwai tak ngala kauri chuan a thil mu chu makatin oi har sa ti hle a uya chuan night le akatsuki chu khovel danga mi ani thu te chu a hrila night chu black fenrir ni in ching hnianen anin an thule akatsuki chu voknen anin an deuh thu a hril chuan akatsuki chu alo lung oi lo na samai kauri chuan a status window ron lang hlol mai chu mu in eng thil nge ani chu a zot ngal uya chuan khovel danga an ability chu number mangate ani ti te chu a hril fia kauri status chu abul tan na status aina sang zong dai ti chu point makati hle a status zong zong chu level 1 lek ani ti hrilin a hmela tang chona lom vak lo ti chu a hriat thei ani uya chuan hril fe in khovel danga chuan a level chu in upin weight a loss mai baka ataksa zong zong chu aron in thlak vek thu te chu a hrila bum mang mai ni a in hria in ani nam hasa jok chu an pom ngai lo tur thu a hril chuan kauri chuan thil dang soi dai in chulai mun chu fan kwal pui turin angena uya chuan monster hlau tak tak an thule an him thei nan barrier manga ven him tlat an ni ti te chu hrilin engtik nia emo ala fan kwal pui tur thu chuan ain tiam ta a kauri hnena chuan a thuruk chu ze pui tlat tur chuan a hril a thuruk a hrila wang chuan kauri chuan aning kar chu thasotin anim po to hle ni na ngaya chuti lai chuan lal in chu lo langin lekzia chu apa motor chuan akal ta a lalber chuan engwanga uya chu lo tel ve lo nge ani chu azot ngal owen chuan an ruwa manate an thlak le tak wang ani ti in thil omzia chu alo soi fia lalber chuan an bula mai chia chu an boina chuan in nam noina anei ve empty azo chuan luna chu in puangin ama wang ani thule lekzia tha tuma abai thu chu a hrilta a chu vele lalber chuan angun nam chu phoin luna chu sa tum tamaya angun nam chu vai ngal popin luna chu na lo ti ding chata lalber chuan mai chenaran mai ani lo ti chu a hret thiam ngal luna chuan angun nam man lai chu eng thil po sa tlang thei ani ti chu hria in ala mang chuan akuta aphuar dai mai hi lo ni a lekzia chu apa chunga chuan thinrim hle in ama veng tu tura adu thu ngeya asom ani thule luna chu atina ni vai chuan achunga athinrim tur thu a hril a thu soi a hriat chuan lalber chu ti hlau thong hle in luna chu afanu veng him tu turatan pom mai lo chu du thlan tur dang anei lo ani chumi nuwa lalber chuan luna chungchang chu owen chu zotin dark guild mile sani in headhunter ti an hriat lar ani thu chona changa lalber chuan uyan nen anin zom dan chu zot le in owen chuan uya chu luna man tu ani thule lekzia le luna chu a ina a hruai ho thu chu a hrila afanu a mangai em mai chu mi pa ina a riak ti a hriat chuan lalber chu sale phatin uya chu in swal puya chak zek mai ani owen chuan eng thil ma a thlen lo thu a hril hnu po chuan lalber chuan a om ve miau lo awangin a thu soi chu oi du tlat lawa chuti lai chuan lekzia tha tum mai kor vo chu lo langin chu pa chu tu dang ni lovin lal fa parai garda lo ni renga a hnuai thok chuan lalber thlop tu lal khon bol pakhatin
lekzia that turin luna chu atir thu a hrila ma se uya wangin a hlo cham mai baka lekzia vek tu atan dei thu te chu a hrila uya chu lal in tlo tura som ani thu a hril hnu chuan Rhaegar chuan ruam mana nein a hnuaia thok hna chuan a magic item chu a peta a chu thil chu magic ceiling barrier ni in a huam chunga eng magic ma man thai ani lawa lal veng tu magic mang thiam zong chu eng ma lo maya chantirin an chin fel tur om chhun chu Owen le Luna chia an ni to thu a hril a hnuaia thok chuan an ruam mana chu a hlo chamani vai chuan an ni chu Highland ani ngal tur thu chu a soya Rhaegar chuan uya chu lal in tlo turin a kal don ti chu a hriata wangin a thil ti veka an pu thei tur thu a hril an school tournament zo hnu chuan ni khat chol chu a nei thei ta a an chol chu mang tangka yin lal in tlo tur chuan ain siam ta ngala akal konga chuan in farm pa in ship monster chu an wai bau ngal item tam tak mai chu drop in chung zinga chuan rare item mut bu dum nuam tak mai muti tui thei em chu alo om ve boka uya chu kho pakata chuan thlengin ketgal an cheng ve ti a mu chuan mak ti hle ina enjoy vongvonga khovel dang poisa chu anei lawa wangin a thil nei ta hral turin gil dampan chuan akal ta ngala guild master chuan a ming chu danglam ti hle in Japan ramatanga ron kal ani thu a soi chuan ala hriat ngai lo thu chuan a changa uya chuan thler karte takte kho chaklam om ani thu chu a hril topa guild master chuan alan dana tang chuan no bulani churingin uya chu mi pa ngai ve mai ani thu a hril chuan guild master chuan oi har sa ti hle guild master chuan eng thil nge hral du ti chu zotin uya item box a mu chuna phudeu zoka marchadip tam tak mai chula chuakin guild master chuan ada na daste chu ala mu ngai lo wangin makati hle marchadip chu en kualin a mu to zonga quality thaber ani thu chu asoya ma se uya chuan marchadip satlia dora anzor ang thawa chuna ngaya guild master chuan azawain gold coin sa chun lei sakin uya chun anlal ram poisa hlutna chu a hriat lawa wangin gold coin za chu eng tiang chi a hlunge ti chu azot ngal guild master chuan gold coin panga lek po in kum kha chung nuam satakin chung kwa an khosak thei thule gold coin za chu engma thok lavin kum som ni chung nuam sataka khosak tir thei tu ani ti te chu a hril fia uya hna chuan ama an hriat theina tur guild card chu a petel boka uya chuan khopui panna kong chu zotin guild master chuan sakor tola lir khopui lampan tur a om thu chu a hrila khopui a thlen hnu chuan mi pui tamzia chu hmuin mak ati in anlal ram chu ro pui ati hle akat suki chuan lal in chu ko hmuin lal in ro pui tak mai a hmu chuan uya chu phuzokin azam lutuk chuan akal na chu adik talo emo ati hiala lal in lampan chuan kal ngalin Owen chuan alo hmuaka uya hna chuan lalber mutura an kal ngal tur thu a hril uya zamna tuk chuan ala in peilo thu chu soin Owen chuan mitlem te chau an omdona wangin zamna tuk lo tur chuan atia room chunga chuan lekzia le Luna chuan uya chuan lo ngak renga uya chuan zana lan tir nan lalber ma chuan thing ngalin lalber chuan lekzia in nei puya asom thu te chu aron soi chuak tamaya lalber chu in sum zolavin engwanga afanu chu lo thlem thlungi ani chu azot ta ma se Owen chu lo in rol vatin lalber chu abeng dai thei ram afanu tan thilpek engma aron ken lo wang chuan lalber chu alom te chiam lava chu vele uya chuan mutbu chu ala chuak ta ngala lekzia chuan lo muina phur hle ma se chu thil chuan lalber chu ti thin rim le zualin a mu lai ngein afanu chu thlem thluk atum anga ya Owen chuan lo dangin an namdan a hriat lo wang ani thua lo sei ve vat uya chuan hrithiam lo hle in lekzia chuan thilpe ka tan mutbu a pe ni chuan in nei puya asom ti na emo mutpui turina som ti na ani thua lo hril uya chuan thilati buai vek ti chu hrithiam ngalin lalber thin rim la tuk chuan chok zok chu atum tamaya ma serin lo takin assassin tam tak mai chon ron bei thutin an hwal ngala lalber chuan veng tu te hna chuan kap turin thu a pe ngal chu vele an zinga mi pakhat chuan magic ceiling barrier chu tinung ngalin
an thil ka chu om zia om tatlat lo mai assassin ho chon bei ngalin uya chon abei let ve ngala night nen chon ol sam takin an tukzal ngal veka lekzia chon lo ku ngal chulin afak ngal chiama luna chon lo thik hlein lekzia chu po son lo tum ve ngat ngat lalder chuan kil khatatang chuan uya chu rum takin lo mel ve ngar ngara video i mona milo tini chuan milo like sak ula milo share sak le vek don ya next episode 7 karon ti chuak le dona mila subscribe lo zong te milo subscribe vek don ya next video kanin mule vek don ya